kumsang ka zakwa somli le panga nia Christmas ulok ni nge a hemizan hian West Virginia USA chung ko pakhat chen na in chu kang thut maya he in kan lai hian chunga soder chung kwanti te chun chenga anni chung kwa hi chung ko member som pani lai an ni nge kang mai chua lai hian an chung ko member pakhat ti lo chunom kim thapa kang mai hin asat em awangin an chung ko member po anin ngai tu kim man lawa vanei thak takin chung ko pa berle nu berba ka an fate pali chudam takin an tlan chuak mana ma sen fate dang panga ero an chin thriat ani zui talo kang men thel nu point an fate ruang hi mu tu rom tareng reng lawa hei tak khi he case tinga inom tu le amak na em chan chuni ta ani an case lu chil tak tak mai nan chung ko chan chin he abul de hlaka train han sui lok teang pa ber hi ming chu George Soder nia ani hi tula sardina Italia kumsang ka zariat somkua panga khana pianga alo tlangwal chho tran khana unau pa nen USA laman pem dun ta aunau pa eroi nan ramlama ho san le vat thunga George hi USA a cham hlen ta engwanga pian naram chu asana USA a pem to dei nge ni hi chiang taka hriat ani lawa ama point chiang takina soilang du lo bok USA chuktir hian Pennsylvania chengin rail kong siam na in hlove thuina heti hun lai vel hian na ber chu rail kong siam tu te bung roma mo lo pek le an tuin tur lo pek khani o me hemin nu hian na nget deu zok ngai tuin motor akhalta kumenge mozat motor khal nu hian ma polin motor lei chawa truck eng mozat alei nu hian trucking company adin chove ta a truck mang hian lei pai tu te phurin bul han trana hemi nu hian lungal thei phurna lama ain son le ta thung heti lai hian an thona bor vela hian dor pakhatom thina he dor nei tu pa hian fanu neya a ming chu Jenny ni in George nen hian anin tonga anin tona tonga riwak lawa anin nei zui ve ta boka Jenny po hi Italy tonga USA pem thlave tho ani ome ti chuan an nu pa chuan Italy tonga USA pem thlate tam na veng Fayetteville anti hmuna chuan chung ko din tumin an cheng zui ve ta pa berizon na po kal tuangin an chen na hmuna chung kom thei pol takan ni chho tang he a ti chuan kumsang ka zikwa somni le pathum khan an fama sa per chun neya an ni nu pa hian fa som lai an nei nge an fano pang ber Sylvia tian ko chu kumsang ka zikwa somli pathum khan a pianga Sylvia pian hi chuan an fapau pa ber dot tu chuan anin chua sanin sipaya ain pe a indo pui panina khan an ramtan thei to pa chua to thung George hi pa felang reng tak ngai dan het tak nei angai dan chu zep tri tret lowa soive phong chi nia Italian dictator Larzet mai Mussolini chetvel dan chungchanga po angai dan ani lo thu tlang takina soi mai thuin kan soita kang khan an chen na hi Italian ho chen tam na lai ani wangin angai dan trom pui lo tu pon tam ve tho mai Mussolini thani nu po khan USA Italian ho zinga tran tu ala nei ve thawa khatite hrepa George Mussolini a soisel thuin khathin rin fe nom thuina October sangka zikwa somli panga khan life insurance salesman pakhat chu George atina hian life insurance ti tir ve tumin aleng luta mase beise ngot chuan George hian life insurance chu lo ti du tamai silawa a chhuadona chuan he salesman hian George abula chuan ruai turo pui Mussolini khatiang takai soisel thina wangin I chen na in hiang tik ni emo chuan ala kang ral vek mai theya ifa te chunga po hian poina chatak ala thleng thei ania tin akal santa Carding Cataliam nu chuan George mi chhor pakhat chu George atena hian leng lut velea an electric fit dan vel te chuan kwal saka atopa chuan George bula fuse box in da dan hi thalo hle mai nakina kang maila chuak pal the ania ti na hril boka George chuan makati hle mai achan chatun hnai loka electric stove an da thara hemitum hian an electric wiring zong an siam thaveka tinan chen na hmunan electric company te point ron endik sakin fello pakhat maum lo thuan soisia hemikum ve Christmas makar khan Joseph apau pa ber chuan
anin bul hnaya kar pakhat ding renga hmu thu le kar chunga chuang te chuan a nau te school bang chu uluk takan lo thlir thu a pa hnena hian soi boka he thil pawh hian pa ber George ngai tuana ti buai ang ren hle a an chung ko chunga engemaw tak a thleng dawn a mon chu le a ti ril rovong fonga ma sian nu pui fa nau te ro engma a hril du lem lo thung kumsanga zakwa somli panga Christmas ulok ni lo thlenga George te chung kuwa po Christmas mang turin an thei to pin an buat sai ve meka afanu te zinga upa ber Mariani ro hemini hian chol anei thei lova an hathona mun lama kal nge nge a an hathok zolo ho chuana mi se pathum te Christmas thil pek tur toy song rang hon saka anau pathum Martha kumsom pani mi Jenny kumriat mi le Betty kumruk mi te chun lom ngei mai an lom em wang le urlok zan te lo ni boka wangin an chung te bula chuan an muthun pa ngai aya mutlai an dil nge nge a nu ber Jenny po hian thathiam takin afanu te dil na chu pom saka zandang aya men rei chu phalta boka zanda somarik meu chuan chhun laman na thok ha tak pa ber George le fa pa te pani Jona kumsom ni le pathum le George Junior som paruk te chu tui takin an muhil bor to thunga nu ber Jenny point an fate ber Silve pomin an ruma lupuya mutzai an rel ve ta a tui takan mut to nu zingda som pani le chan ve vela chuan an phone aron rita a tunang huna tunge momiron phone chu le apoi mo viau anianga ti chungin nu ber Jenny chuan phone chang turin athawa phone avalak chuan aron betu chu mei chia ania ao ero Jenny hian hringai lo thung aron betu hian tu minge moni soin Jenny hena chuan a hriat ngai le ngai lo aron zot ngal boka aron betu te omna lama hian thomala thale a nuiri te hriat turalom nok mai hei wang hian Jenny chuan number aron met sual ni arin thu soin phone chu da le a an mutna lama kalsan le mai atum lai chuan sitting room a an eng chhit chu ti thim alani lawa an parda te po zar alani lo ti awang muta a makatiang reng hle mai afa te hian an mut dona parda an zar chia light an off factory na ni sia sitting room a wakal chuan a fan upa ber Mariani chu thu thleng se a lo muhil bor towa kai tho talem lo chuan nu ber Jenny chuan parda chu zarin light chu offa Mariani mulai po chu kalsana aunau dang te po an room an mutura nga ya amuhil le tron don chau tia zingdar khat vela chuan Jenny chuan thom beng cheng taka hrele ta anin chungpo arideu dotin a hreboka an ngai thladeu wang fanga thom riwa engma hriat zui tak lo wang chuan ngai that lo na em po nei lovin muthilatum vele ngal maya amuhil tron don sia tia zingdar khat le chan vela chuan mei khurim a hrele tatlat mai mutbo san ngot chi ani talo Jenny churang takina thawa an pan ha thona ber office anga nei room pakhat chu lo kang tron towa Jenny kang mai awahmu na hi an telephone line le an fuse box bul ani nge nge rang takin an pa George a kai tho ngala an fa pa te mutui lai po chu rang takin an kai tho ngal boka kang mai chuak chu lo kan na sat em awangin an bungrua po chu man lovin pa ber George halen upui ba ka an fa te Marian, Sylvia, John ale George Junior te chu pon an tlan chuak ngala an fadang in chunga lom chun han aw ngiala chang tu reng reng anom talo anin la chu han lu le na chi zia zang ani to box si lo heng hun lai hian thenom te po anom hlador thrin sia tran pui tung ko mai don poin a boi thla kang reng thrin hle mai phone manga fire department ril don ma se an phone line kang che box si an fanu pa ber Mariani chuan thenom kho veng te pun turin rang takin tlan ngala thenom te ina wathlen chuan an phone manga fire department bia ka tuma an ni po an phone line alo chetel ve box si rang taka fire department fiat ti chu thil thei ani talo mani fa te in kang hluwa chunga anom ti hrenga pona tonga thlir ngot chu pa ber George chuan a thei tangang lawa afa pa te pani nen leilon kengin anin chunglama lu hanan tuma ma se kang me lo na sat to ema wangin an lu thei ta chuang lo in chunga fa te lom chu thei to pina han aw thrin tak nga in chang thei tu reng reng anom to si lo George te chung kwa chun mang ang nge mai ti thei an nei tlem box si
an chung kwa chuan in kang ral mek chumit tuin an thlir tlok mai ni minute somli panga zet an thlir hnuwa an chen na in du takan sak chung kwa hlim takan nomna chu akang ral ta a heti hun lai hin do pui hun lai ani wangin fire department lama po thok tu an lowin dai lo lai takalo ni kher boxia atuk jing khowara fire department tin ron thleng ve thei chau ani ome fire department a hian nu ber Jenny nu tapa po tela ani po atuk jing a ron thlenga ma se ti thei ani bik chuang lo Jenny te chen na in kang ral ta chu thlir ve tlok ringota anu dewa chuan fire department an ho tu Chief FJ Morris chu ron thleng ve a ani ho hian an enfia zunga jingda somvela chuan an enfia thokhat ta ma se Josepha tlan chu ve man talo te ru rowemo an taksa peng reng hmu tu ram talo tlat mai report thren khat chuan Morris te hian Josepha te taksa kang bang tlema zong chun hmunge ya ma se George te hi hril lo thazo kan hriat awangin an hril du talo ni an ziak thung Morris chuan Josepha te hi mei kang khana kang hlum nge ya kha kang mei chu khan na ema mi hring taksa chu soilo an ru thlenga kang ral vek thei khopin na ni na langa hei wang hian Josepha te hi an ruang kan zong mu zo talo ani ati George Helen upui fanau te ro chuan report an pek hian oilawang reng hle maya anin kan chan te an fa te ruang kang bang an mutamia lo te chuma kan tingoi thunga fire department an ho tu pa ber Chief Morris chuan George chuan in kang bang chu engtin ma lo khoidang lam lo tu ra filin thunei tu ten uluk zo kan ron enfile tu thu a hril ngal boka thunei tu te thu o in George po chuan an in kang bang le a mun ma te chu engtin ma khoidang lam lovin nili chungot alo nga ka ma se anin soi anga thunei tu te lam an ron chet tak mai si lo wang le anin kang bang hmu tu rom tareng chu hmu hriamati ema hei wang hian ama thuin bulldozer hoin anor fai ta veka nor fai mai po du tok lovin fit nga thukin lei chu lai khuar vek boka lim takan chung kwan lo chen na mun kang mai na kan chiat sak tak vek na mun chu an fa te hriat reng nan George te nu pa chuan huan moi taka siam an tum ta heti lai hian thunei tu te point George te in kan chan chu electric wiring fel tok lo wang tin thutluk nan lo siam fel chiat boka tin December ni somthuma Josepha te chu thunei tu ten death certificate an lo siam sak boka January ni ni sangkha zakwa somli paruka Josepha te vuina hunan buat sai ta boka George te nu pa ero an kal du lawa an fa la dam te ron unau te vuina huna hian an kal thung George te nu pa poril runat takinom ma se malaman pan ve zel ngai sia in thar te dinin an chung kwa point bulan an tran travel ta hetia bulan tran thata tonga reivak lawa George Helen upui Jenny te chuan thunei tu te thutluk na siama chuan zonan ngain ngai that lo nan nga ta hle a ama sobera chuan anin kan chan kha electric wiring fel tok lo wang ni khan an soya nga electric wiring fel tok lo ni ta se enga tinge kang mai chuwa ton huwa po khan an Christmas tree a an light te kha len tlat si electric wiring fel lo wang ni se light zong kha kang mai chuwa tir khan thim ngal vek tur ni sia tinin chung lon nan an leilon man thin chun da na tonga fit somsari panga lai hla lo box si an telephone line po kha kang mai na kan chia ta wanga fire department po phone theilawa in ngai char khan nia ma sen phone line chia siam tu pa chuan kang mai khan an phone line ati cheu zong lawa an phone line kha tum reng wanga azai chia ta ni thu a hril zui ta box si tin kang mai khan asat ema wangin an fa te ru tak ngel po kang fai vek angan report kha Jenny hian rin har sa ti ema kang mai lama mi thiam te po ko min mi hring taksa ru thlenga kang ral vek tur hian engtiang taka mei sa nge ngai ti te po zot chuak dapa mi thiam te chuan mi hring ru hi kang ral har bera hei wang hian in kang chu engang point na sa se mi hring ru zong kang ral vek tur khopa mei na chu awang ve hle in an ringa hei wang hian Jenny chuan a fa te chu kang mai chuaka khan an thilo top ti chu ngai dan ani ta bur mai an chunga thil thlen dan te uluk takan nu pan han ngai tu le thian anin kha electric wiring fel lo wanga kang ni thein an threlawa
hei baka hian an fate ru kang bang tak ngial po hmu turom lo wangin an fate kha an kang hlum ni lovin anin kan zan khan tu te moin an ruk bo sakan ngai nget ta bur mai hun aliam vele hreta George hetenu parin dan song nget thei tur hian thil thar aron lang chuak ta nol mai an che nei na kan ral zan khan an khuwa hian night bus ron tan tlanga he bus khaltu hian khamizan khan tu te mo chuan in pakhat chunga bol ni om tak kang hluah hluah chon vom kai ti soya he bol ni om tak in chungan vom ridot ri hi a hma kan soi ta kang khan Jenny Muhil turin thil ridop a hriat khani thei mai om mange he baka hian nu pakhat chuan khamizana George te in kan hluah hluah lai khan an fate panga chukar pakhatan phurlai hmu thulo soi vele boka tin Fayetteville le Charleston in kara thingpui dora thok mei che pakhat poin an dora Christmas ni khan George fate ni om tak tak te chu thingpui na an chol thua soi vele boka hengte wang hian George te nu parin dan kha dik thei mai don ni na lang ton ta ma se thu nei tu lamin thil thlen dan zong zonga thutluk nan siam to a an fate po kang hlumta angin report an ziak to boka ma han lak zui chiam ngai nan ni nu patan po wang ang reng hle a achang chuan private detective te ruain ma an la a ma sen be sengin thil ni na dik tak chun chui chuak thei mai bik si lo kumsa kan sakwa somli pakwa lo her chuaka George atenu pa chuan an fatin la dam nge ni ti chun rin dan alani ta fana arukin an beng an chireng boka nikhat chu George chuan chanchin bua chiar mela hetia chanchin bua chiar lai hian a phek pakhat ta mei che pakhat New York kopuya ballet dancer thalak pakhat an tarlan chuan amit alata hle maya ahan en non le thuina tudang ni lovin a fanu beti ngei khani na hretlata arangin New York kopui lam mapan ngala he mei sia hi mu tuman skula vakal chuan skul thu nei tu te chuan mun lo phalo zong lo maya voi tamadil nuwa po adil na hian ti hlotin sak thei tlat lo hei wang hian George chuan FBI lama chuanin malak pui turin report a thelu ta a FBI Director J. Hoover Point pui thei adu hle a ma se George te chen na mun chu a thu nei na pialam thil ani thu soin an chen na khuwa police department ten chui zui tura report aron thelu lo chuan ma lak pui thei lo thu a soi tela George churang takin ang kholama hoa an khuwa police department thu nei tu te chu FBI hnen a report thelu ta chui zui sak turin ange na ma se angen na hi an ti hlotlin sak tu si lo George atenu pa in thu nei tu te min tumin kong hrang an be nuwa po an case chun chui zui sak du tak si lo a chuan an be adong thwin hle a ma sen fa te chu nung daman lo man rin tlat awangin top san mai an la tum bi khau lo thung thu nei tu ten malak pui du lo engang ma se George te chung kwa chuan ma an lak chun zom zela an fa te panga thalak chuan na le an chanchin toi zia na le kha te chu tam theang berin an print a an sem chuak ta chura an fa te omna chin fria te hne na US dollar changa pe kan tiam boka hei hi hnu loka dollar sin khatan ti pung thuai bok be se na sang tak nen man la zela ma sen be se angin thulo maman mu thei chuang si lo kum sang kha zikwa somnga pani phei kha chuan George atenu pa hian an chen na in kangral ta din na hmuna khan billboard an tara he billboard a po hian an fa te thalak te an chanchin toi te an fa te omna chin fril thei hne na poisa pe kan tiam thu te pon ziak tel boka hetiang takam man lak nuwa hian tu emo chuan George atenu pa hi be popin an fa te nuam tak an hmu thu mun hrang atangin anon fril thuina George apojin kwal pha na sa thrin hle ma se han bo zui don tak chuan kong a ping zel mai boxi George atenu patan po be don thlak thrin hle in a rinom kumsang ka zikwa somruk pakhat khan Central City Kentucky tangin George atenu pa hian le khai bandong nol maya he le khai pa hian a thon tu ming le address a inziak lo thunga he le khai chunga hian tlangwan mel thwang reng tak kumsom thum borvel ni om tak thala ka lo oma he tlangwal thalak hi uluk takan han en chuan an fapa lui khani tlatin an thria an fapa kha aladamani ngai chuan hetiang rolvel tur hi ni ve to hrim boka he tlangwal chui chiang tur hi an private detective pok an ruai le a
masen detective roi te hian he tlangwal hian zong hu zo ta chuang bik si lawa George te chung ko be sei na chu tham rol le ta nungdaman fa te panga mu le anin be sei em la in pa ber chu kum sang kha zakwa somruk pakwa kha na thia pa ber thita ka chuan an dupui jeni po be dong ve ta niang kum sang kha zakwa somli panga Christmas ulok zanan chung ko chunga thil rap thlak tak thleng chu a soizui du bik talawa a fa te chanchin po soizui du tabik lo an pa boral nu hian Jenny chuan an fa te hriat reng na na pangpar wan an siam chuan kol deuh chota a fa te sun nan le hriat reng na na thini thlengin Jenny hian adum hlang hlakin engtiklai poina in chei ta thrin ani Jenny hi kum sang ka zakwa somriat pakwa kha na thia Jenny thi nu hian a fa te chuan an in bula an billboard tar chun la thlave ta boka voin thleng hian mitam takin thu nei tu te thutluk na chu thu dik ani thuan soya heti lai hian George hatnu parin dan trom pui tu potam takanom ve boka atu tenge dik zoka a eng zok hi nge thu dik ti chiang takin tun thlengin ala hriat thei talo ani